thlir tu te chi bai vek ule ole tun tuma chuan kum sang ni som ni palia an ti chua the back of lies chu kan thlir ho don ani movie in tranna chu na chang tu pa Matthew kan hua Nupui clear chuan Thisen kan sarna na khir taka vei meka khovel thiam na lama tanga thirin ataksa pumpuya kan sarna na adar to wangin en koldam thei ani lo clear chuan hei hi a hrachiang lea chu wang chuan Thisen sample lak po ati to pha ta hiala ti chuan a pasal Matthew ngen na awang chuan clear Thisen sample chu atop nan nurse nena la turin a hrila nurse chuan Thisen sample alak sakzo nuwa a chuarwal chuan Matthew kezin alo langa heta hian Matthew hian Nupui Thisen sample chu aruwa he thila tina chan hi a nuwa kan hrachuak don ani nurse a chuafel nuwa chuan Matthew kezin chuan makatiin a thil ti chan chu zota Matthew chuan Nupui clear Tihdam dan thar a hmu chu thuin lo chang fel diama Nupui Thisen hmang chuan Inthawi na kalpui atum hi alo ni reng mai ti chuan bar akala papakhat kum upato lam a hming al nen chuan anin hmua ani hian clear Tihdam na tur Inthawi dan kalphung a hril don ani a hnuwa chuan Matthew Nupui in lama chuan bora bek rit tak mai an ron keng luta al chuan tu ma lu theilo na hmuna da tura thurona peka wangin Matthew chuan basement lama ada thata ni al chuan chuta chuan mombati pakhat chi turin a hrila a chhit fel hnuwa ip chhunga clear Thisen chu da turin le chumi rual chuan a du thu sam soi chuak turin atia al chuan Matthew nena i du thu sami cham chua zo hnuwa he bek hi ien zui to turani lo khoi po i khoi to turani lo ti hi hreregang che he thil omna pindana po hian i lut le to turani lo heti hian chua san topla ti chuan he bek hian ana tho alan tir mayang tin he bek hi i biak angai lo ti hreregang che atia chu vele Matthew chuan mi a min ngai du su eng wangin nge ka biak ngotang ati vin hlura al chuan a chang le ta he thil na tho hi zoi zoi ni hrethiam mayang ni thum chung chu in chunga hian thil mak tak tak a thleng dona chu tiang thil chu i tur chu anga yang ni thum hnuwa ero i har san zong zong chu atop vekang tin al chuan Matthew in chu chu san ta zana chuan Matthew chu atu hriat bo zui turin Inthawi turin basement a chuan phur tak ni si hlaunaril ru ne na chukla al soyang ngein bati a chi enga chu ip chunga chuan Nupui clear Thisen chu da adu thu sama chamzo nuwa chuan chulai mun chu chu san ngal ma se kongkha ra khar lai chuan ti pal thil thuin a meital chu bek omna room chunga atla thla a meital thlau char turin Matthew chuan he basement kongkha hi a hon nge nga ya chu tianga ati ta ka wangin Matthew chuan dan pakhat a bo sengal ta pang mai chu da chapa bek chu kalsan mak turani lain ala mel le ram zui he ip chunga hian mihring khovel pilam thil ti theina enge motak chu om nge yang le engpo ni se Matthew chuan heng zong zong hi ngai tha chungin basement a chu sana bati al chu athi maka Matthew chuan Nupui clear tan studio lo siam sak meka an pani hian hlapu thiam le zai mi an ni Matthew chuan he studio a hian an nupa zai dun chu adu thu sam te zinga mi ani a ma se cancer dan na wangin clear chuan he studio hi mulovin athi man mai thei Matthew chu a cousin nen phone Hmangin anin bia chuti mek lai chuan clear off fi azet mai chu a hreta thut mai room lam pan chu na tlan pheya clear chu chaw takin alo mu hil mek box hi hei hi a sexuality na alo nia atu ka chuan Matthew chuan nei lein siama egronga ball boy mek lai chuan a mobile radio a meiche o a hrele ta tun trum zat chu hriat sual pal mai ani ta lo tia hriat a wangin a hlau thong ta hle mai zana phei chuan amu hil thei ta reng lo tu emo nelom lo zat chu ala hre reng maya clear o ang tak mai chuan kan sar ka veina chan tur ka hrelo kan pa Matthew hian cancer vei zok turani ti ori chu chiang takin a ria Matthew chuan clear tan thei to ba chu mek laya chu tiang tong kam a hreta mai chu a thin rim hlea thin rim zet hian clear pindan lama pan phei wata
ma se Claire chu tui takin alo mu hil tia mu boxi basement chunga thilda a chunga thilmak tak om khan heng zong hi a thlen tir vek ani ti a thiam ta engpo ni se tok zinga chuan Matthew cousin chu alo leng lut le a in chunga chuan thoveng zetin golf an khel duna an ball chu basement tuma kalthian lo na chunga alum lut palta dai mai Matthew cousin chuan ball chhar tura akal chu Matthew chuan lo danga khilzui a khap tel ngal mak bok Matthew cousin chuan mak ati hle maya chu wang chuan Matthew a kalsan hnuin a cousin chu basement a azuk lut ta zal zala alut satli mai ni lovin chu ip chu chiang taka melin a hmuzui bok dan tam tak chu a bo chia tuna chuan Inthawi thil ti theina kalmek chu alet zongin hlo om takin akal dai don ti na ani mel a cousin hian he bek chungchang hi Matthew hne na azo chuan Matthew chu a thin rim tran ta engwangin nge hi lo lu ilu tura ni lo sin ti in a zil haw hlak thin rim viau ma se Matthew chuan engma ril du lo Nupui Tihdam adu thu chau chu a ril thunga huna kal zela Matthew chunga thilmak tak tak thleng chu dan pa ngai ang mai alo ni ta ni ori mak tak tak a thina phone call maksak tak tak adong thin bok nula pakhat akut pha chin chian dum nei chu a mutan ta chu tiang ani ta ka wangin alau hle mai nikhat chu Matthew chuan bom pakhat adong nal maya Nupui Claire thil cha alo nia Matthew chuan he bom hi hongin a chunga chuan Nupui Claire lu lo om chu a muta thut mai a lau thong lu tuk chu tum lo devin a pai leng ta dor maya au thom chu ria in Claire po chu wheelchair nen aronin khal pheya box chu ala a sam lemata na a cha thlen hi alo nia thil thlen dan chu a hlau om chho ta hle mai tuna chuan Matthew hian adin mun nen lam thlengin a hlau thong ru to tak zeta heng zong chungchanga hian al biak atuma ma se al hian phone call adong theilo al home address a hriat lo le zela wangin mai chana a mu thei box hi lowa ti chuan atuka chuan Claire hrisel na chu a thasau hle ti alo langa Thisen hmanga Inthawi na chuan atan na thok ti hai rol lovin wheelchair a chuan harwang taka thuin chaukalama aronin khal pheya chu a hmu chuan Matthew chu alim ta hle mai ti chuan Matthew chu ei in siam na lam hoin phur takin ei in a siam ngala voile khata hnung lama tangin a ko kia kut nelom lo zet mai chuan aron chula atira chuan Matthew chuan Nupui Claire aniang ti angai tua ma se chu kut chu an en chian ta ka chuan alo dumin angai na tom lo hle maya a hlau tak zet ani a ko ki lo khoi tu chu Claire ni lovin a thil ti ngong chu ani ti a thiam ngala thin rim takin mu theilo hne na chuan anin chu san turin thuwa pe a hoilet vata Nupui Claire chu wheelchair a alo la thu reng ani ti hmuwa he thuruk chungchang hi engma hrelo Matthew chuan ama chu a hau hrepa mo tia chuak turin a ti ni ne lo ngaya chu wang chuan Claire chu alung ni lo hle a in thiar filim zui ta mak mai Claire chuan an din mun chu ama wanga ngain hemizan hian aba na zai ta vak maya chu a hmu vele Matthew chuan doctor phone in a ko ngala ma se call chu tuemo omak sak tak mai chuan lo la pengin heng zong hi nangma wang vekani Nupui Claire that mek ani ti thu aron soi ta cher maya thok le khata chemte chu Matthew kuta aron om ta dai maya Matthew mu hil lai chu alo har chuak ta jok maya ma se heng zong hi amang chia mai alo nia atu ka Matthew chu amut pindana amut hadam mek lai chuan Claire chu abula aron kala ama in adam chhota zel ani ti mu chuan lom hle mai Matthew bula chuan amuta rei vak lo thilen sei duna chumi hnu a chuan Claire chu bathroom lam panin a tho chuaka bathroom lam apan lai chuan Matthew chuan phone call dongin call chu Claire hne na tanga lo kalania mak ati hle abula lo mu mek chu Nupui Claire lo ni hau lo maya abuai noi ani taber mai room le lama Claire muturin atlan phei ngala Claire chu aruma alo mudai boxi Matthew chuan hlau thong takin ruma chua sana
tuna chuan le voi tam tak ama ron ti boi thin tu chu thim zinga ading la ya muta chat mai akut pha chin chin dum om chu a mutel bok athil mu chu hlo ema wangin mathiu chuan basement chhunga alu ta ni ti po ain hra chang to lawa amit mu po tum lo dewin iplama a hoya a hlo ema wangin a flashlight hum lai chu a thlau pal hlo maya ip chhunga tang chuan kut pakhat ron in hai chuakin flashlight chu aron ban fu ta chat maya he kut rap thlak tak hi muin mathiu chuan wak bo turin au khum ta chiam mai mak tak main chu kut chuan thu soi chu a zom nge moni ip chhunga chuan alut vele mai boka mathiu chuan basement chu asan pain kongka chu akhar zui ngal maka ma se chuti chung chuan khonga in heta tang hian min chuati ro ti ngen na orol chu chiang takin nal hre thayani ti chuan mathiu chu clear room lama let lea clear chu a om lo ti a hmuwa clear zon hmu tu min studio wa aron kala clear chuan studio chu lo hmuin hlim takin lo om mek ti chuan mathiu chuan clear hna eng kim hril vek adu ta anupui hna chuan clear inan na tidam turin sa kho dang dai tak ka zoma idam vek mayang he do hian ma a iom da nangin a sia mangche ma se he thi sen man hi ka pe ka ngai don ani atia clear chuan eng tia pek tur nge ti na lo zot mathiu chuan chu ka hrelo na in nie aman pek ngei ro ngai ani atia chuti an soidun mek lai tak chuan mathiu chuan clear thi sen simple lak sak tu nurse ne na tang khan ko la donga mathiu chuan clear chu adam vek to thuin lo chang nurse chuan chu thua ria chuan a thong hle maya a chan chu clear hian ni ai tam he khovela huna nei to lo thu hria tir turin ron kolani a thei anga tam abula hom tu le he thil hi pom thiam turin a fui mol boka mathiu chu nurse ne an in biak lai chuan clear chu basement lama lo kal dai mai ip a hmu rol chuan clear din mun chu a che zual sowa choble chilin clear chu a ong rop zui ngal ta ruai mai mathiu chu a hun taka clear hne na alo thlenga arang takin clear chu haron boi puya a room lama apom luta adin mun chu a che to leya hetianga clear in na atur ta mai hi mu hre om mati kher mai a tok to via win hria ti chuan bek chu la chuakin ina tang chuan pai chu adu ta hiala a chan chu heng zong hi atur thei to ngang lawani ma se tuna chuan he bek hi a ma ai zongin lo ri to hleya ma ni mai chuan chin fel har sa ni al chu a kol le ta top maya ma se al chuan kol alo la dong thei chung lo ti chuan al hne na chuan chu bek chu a pai ani ti ma sei sa nu chia ta top mai ani hetianga a kut longa a khoi ta ka wang hian kalphung da na bo chiat bel ti na alo nia heng zong a ti zo nuwa hian mathiu chuan laptop ma a na thok tura a thut lai chuan thok le khata a laptop screen a chuan clarity test report zong thalak rap thlak tak te chu a main ron lang ta zut maya chu a mu chuan a hlau thong ta hle mai boina in a chim pil don tak ngial nia hria ta wangin al chu mai chana mu le nge tum ru hle a ti chuan a tilama ala hmuna mun masaber bara akal leya bar na thok nula pakhat chu mathiu mel hria ta nia chunu chuan ala address zon hmu konga alo pui thai ta hlo mai in pakhata chuan mathiu chuan lu dilin kongka kika nula pakhat chuan kongka chu ron hon saka amizon mek chena in ani ti hrelo mathiu chuan chunu mela hmu rual chuan makti nei na khat ngala a chan chu a ina a hmu non fo thin a kut pha chin chiana dum om nula kha alo ni wangani anin biak nuwa chuan mathiu chuan al fanu ni ti hreta ti chuan a fanu chuan al chu a kau chuaka a fanu chuan al hna engkim a pom thiam angai don ti hriat tir turin tia an thil soimak sak tak chu a hriatin mathiu chu a thunna tang chuan a loading chuak ta hluya al chuan lo thil fia ole kan soi fiange atia tuna chuan al chuan mathiu dan bakhat tal i bo chia em tin na zot ma se mathiu chuan engma soi du lo al chuan hna ente he thila hian kan hriat thiam phak bak aina sa thil tam tak anin rola an ti hlau hial thin ang che he thu hi
Hmangin ka hril tawh che kha au thawm de chu ngaya i nei tawh tur ani sin ente tuna chuan hei aina sa zawk hi i tur angai ta ti na ni ti chuan al chuan chu bek chan chin chu a hril ta zela dik tak chuan chu bek chhunga thil ti theina chuan tu chunga ma engma ti lo a thak tu tura pem mai ani a hria thiam theina al chuan tuna i hmu hmeichhia hi ka fanu ani reng hleinem ka fanu chu a thi dai towa midang nen kan khosa dun ani ati tamaya tuna po chutiang bok chu i chunga thleng dona he thu dikhi i pom turani he thil ti theina hian chutiang chia chuan i du thu sam a hlen chuak lo ani chuan a lan a fanu Tihdam adua ma se topa a fanu chunga thina a thlen hnuwa a fanu thlak tu tura thleng ang bokin he bek thil ti theina hian mathiu chunga chutiang chia chuan ati don ani chu thil chuan clear chu a Tihdam tina ani lova anunna alak sak zawk ani a aya midang nen mathiu chu an cheng dun don tina alo nia mathiu chuan al chu zona zo bellein chuti ani chuan khoya ngai fanu ruang chu atia al chuan basement a hruaya chuta chuan al fanu ruang aka tanga thil dum lo chuak mel rap om zet a mu chuan a hlau hle mai hlau thong takin mathiu chu chuta tang chuan a in lama ho le ta ina thlen chuan pon lam kongka bula chuan a cousin chu lo dingin in chhunga hruai lut ngala a cousin hena chuan Claire chu damlo in a hruai don ti hrila ma se tlai zo to Claire chu a lo ti fel der to ani mathiu chuan a tur na hle mai ruang bula chuan rei tak thu in a trapa a cousin chuan hriom ti takin a lo thlir ve reng bok mathiu chu trap chungin a tho ta thu ta a cousin hena chuan local ro min pui ro atia mathiu thil ti tur chu a hra thiam lo a cousin nen bek chu an choisan duna Claire ruang omna room an ron luta mathiu chuan Claire ruang chu bek chung ada a cousin chuan mathiu chu aril runal tuka wanga maksak taka cheta anga ya bek chunga Claire ruang ada nuwa hian mathiu chuan na ton phui maka a cousin chuan pindana tangin mathiu chu hroi chuaka pindana khar zui ngal mak bok a chan chu mathiu hian Nupui ruang chunga thil thalo ati don nia angai wangani ti chuan mathiu chu a vo khana keima ngein Claire ruang chu kala chuakang atia pindan chunga lu rual chuan chu beka tang chuan thil hlo om takaron wak chuaka chu thil hlo om tak chuan a kut dum lian tak Hmangin aron bei tamaya mathiu cousin chu thi mai mabakin theilovin room atang chuan aron kal chuaka thil thlenga wang chuan mathiu po mang ang hle mai ti chuan a cousin chu ram huai kut dum vek chuan a that ta ani heta hian he tharau sual hi langkim lo ma se mathiu ka chunga aka chunga tang vekin thil dum malu tira movie scene in thak danglam zui ngal heti lai hian nurse pakhat chu mathiu ina Claire Chrisel en dik turin na lo kala mathiu chuan kongka alo hon saka mathiu chunga chuan engma thleng lo ang mai na langa amak letling hial mathiu chuan engma thleng lo ang mai in he nurse alo bia Claire adam tha thu alo ril boka nurse nen in chung an luta nurse chuan Claire chung changa zo chuan mathiu chuan room chunga muturin angena mathiu hian room man na fel tak alo nei sa diam to hi alo nia mathiu chuan Claire room a chuan tharau mak tak pakhat a omani ti hrekhiawa nurse chu room a chuan a lu rol chuan chu tharau sual chuan lo that ngala ti chuan nurse ruang chu bek chunga mathiu chuan a da lut velea nurse taksa le a tharawa wang hian bek thil ti theine chuan Claire thi to taksa chu a kai tho le ta ni ma se Claire tak tak kha chu a kai tho ti na ha ni chung lova nurse thina khan Claire taksa chu ati nung le mai chau hi alo nia tuna chuan tharau dangin a chen chil to ani he thil nen hian mathiu dam chung zongin an om dun don ti na alo ni ta ti chuan he in thoina hian mathiu ti fel tur thil pakhat aloma chu thila ti hlotin dur chu he bek hi a lan na pek ang chi khan midang hnen a hlan chhon ve nge angai ani chumia tan chuan bara a mel hriat meiche pakhat nen mai chana anin bia
anu chu natna khir tak tuarin a damlo meka chu wangin Mathiu chuan he Inthawi a telve turin a soma chu chuan anu natna chu a Tihdam ngei don ti atiama a som na chu oilo rual anilo a chan chu a ma chuan Mathiu Nupui Damlo thi ngei to tur chu dam taka hmu tur a om miau wangani clear chungchang thudik tak chu hrelo ma se Mathiu thu soya ngai thlau zo nuwa chuan chunu chuan bek chu a in lama a hona hemi mang hian Mathiu Inthawi na le a thil tum zong chu a thleng fam kim ta ni ole tuna tan chuan khati zong kha alo ni le ta video danga karin hmule theu don nia